thir tu te chi bai le vek bule khovela hian mi tam takin kong sang sangin hriat an hlo thina a then chu thil ti theina danglam tak an nei wangtein hriat an hloa chudi lain a then te ro malam hun hrilok na an nei thina wangin hriat an hlo thin bok tun hnai deuh lok po khan Japanese meiche pakhat chu social media lama aron viral le chiam maya ani hi Nostradamus ti hiala hriat ania ani lo pon Baba Vanga achan ni tabera lang chu malam huna thil thleng tur a hrit lok te chu a thlendik thin wang ani he Japanese nu hi Baba Vanga tia hriat lar ani na chan pakhat chu kobi lir nging thleng tur le kumsang hi som pakhata tsunami thleng tur chungchang kha hrit lok na alo nei to a hrit lok ang ngeiin a thlendik wang ani he Japanese meichia hi amhing dik tak chu Ryo Tatsuki ania manga artist lo ni to thin ani amairo chu tuna hian an hatho lampang nilovin hriat a hlo em na chan ni ta jok chu malam huna thil thleng tur hrit lok na ani thin wang hi ania kumsang ha zakwa somria ta tang to khan Tatsuki hian kovel pung huwa pa chiat na rap thak tak thleng tur chungchang hi hrit lok na alo nei to thina heng thil thleng tur te hi adai ria chuan alo ziak lok diam ani kumsang ha zakwa somkwa pakwa khan malam huna thil thleng tur sang te chu abuin ati chuaka amhinga the future I saw malam huna ka thil mu te tihin ati chuak ani hetia tlangzar na ani nu hian ashilok na sang te hi thlengdik atam tak em awangin midam tak chuan ashilok na sang te hi mak antiin an ring ta hle ani ring hel tu tam tak te point mak anti hial zo Tatsuki shilok na thlengdik zinga pakhat midam tak ngai ven lo em le midam tak chong tu chu kumsang ha zakwa somkwa pakhata thil thlengkha ania Freddie Mercury Queen bena an singer kina tur chungchang kha ania Tatsuki hian mumanga alo muloka ti chuan he thil thleng tur a hrit lok atanga reivak lo hnuwa Freddie Mercury Queen singer chu age bangin aboral zuita ani hetia a hrit lok na a thlendik chhotak nu tangphe hi chuan mitam takin a hrit lok na hi an ring chhota hle ani ti chuan kumsang ha zakwa somkwa panga khan hrit lok na dang ani le ta a mumanga chiat na rap thlak tak thleng tur lir nging kobi Japana thleng tur chungchang hi hrit lok na ani le ta a amumanga chuan mu le ta ani ti chuan kumsang ha zakwa somkwa panga khan kobi lir nging hi a thleng ta tak taka mi sing ruk lain nun na an chana arap thlak tak zet ani ama ero chu kovel pum huwa pa hriat aron hlo le zul na pakhat chu kumsang hi som pakhata tohoku lir nging le tsunami thleng tur chungchang kha ania Tatsuki chuan tiang hian a ziak ani chiat na rap thlak tak chu kumsang hi som pakhat Mars thla hian a thleng don tin heiba ka hian Fukushima nuclear chiat na rap thlak tak thleng tur chungchang po kha Tatsuki hian a hrit lok zui boka a thleng dik ta tak ani chuanin chiat na thleng tur sang hrit lok na alo nei thin to a thlen dik tak sia chuan tuna hian eng chiat na rap thlak nge thleng le tura hrit lok na anei le ta khi kan bi chiang don ani Tatsuki hian tuna chiat na rap thlak tak thleng le tur hrit lok na anei le tak chu Japan ram chu tsunami pa ngai po nilo mega tsunami tuilian rap thlak takin July kumsang hi somni panga hian asudon ni hin atarlanga tin Japan ramba ka hian Asia rama ram sang te po he mega tsunami tuilian rap thlak tak hian asudon ni hin atarlang zui bok ani Tatsuki hian asoidan chuan malam huna thil thleng tur a hmu lok dan tiang hian atarlanga Japan Pacific Ocean chimlam chu aso but dona babulang main tuipon lang chu aso but don ti atarlang ani Tatsuki hian arindan chuan heng babul tam tak tuifin ria ta changa lo chuak hi
tlang kang in siam wang ani lo pon thil puak lian tak thleng wangin babul tam tak hi aron chuak don ni in angai ani he chiat na rap thlak tak thleng tur hi arap thlak don hle atia kumsang hi som pakhata tsunami rap thlak tak thleng ai khan tuna tsunami thleng tur hi rap thlak jok don atia khati hun la ya tsunami rap thlak tak kha kan hriat theuh karinga khami aya nasazok ale thumana chu tuna hian a thleng don ni in asoi ani he mega tsunami hian Japan ram chau hi ati poi don lova abul vela ram thenom antinan Philippines Taiwan le Indonesia tapon he mega tsunami hi antur don ni in ashil lok bok ani Ryo Tatsuki hian amumanga athil mu chu ting hian a soi chun zuma he chiat na thleng tur hi arap thlak don khopa he chiat na thleng tur wang hian Japan Taiwan le Indonesia baka Northern Mariana Island te chu anum dan phunga danglam pha don ni in atarlang tuifin riat monga thil thleng tur hian khovela ram dan te chu asoi danglam dona antianan Khierkar Taiwan Philippines le Hong Kong te chu anghong zual don ni in atarlanga Taiwan Philippines le Hong Kong te chu ain zom pha don ni in atarlang ani athil mu zinga thil bengwar thlak deuh mai pakhat chu dragon ang tak pian hmang panhi chu epicenter lamzong hian ain fin don ani he thil thleng tur chungchang hi hriat chian le zual adua wangin tui chung map chu enta ti chuan dragon pian hmang ang formation chu Hawaiian Island bula chuan amuta ani he wang hian ama nge poin he chiat na thleng tur chungchang shillok na ani hi a thlen dik nge arin pha ta hial ani mega tsunami hi kumsang hi som hi panga a thleng nge don ti chungchang evidence geological lamsai ta tangin aumlova amairo chu mithiam ten Pacific Ring of Fire bula Japan ram hi aummiu wangin elai huam chunga hian liang hing hian tiklai point a chuak deuh ranga tin chu baka sarkar lam point mega earthquake thleng thut thei chungchang hi thut chua antar lan to wangin liang hing hi a thleng ani hrimhrim chuan tsunami rap thlak tak hi a thlen theina chance sang hle ani mega earthquake liang hing rap thlak tak hi a thleng ani bai chuan he hian tsunami meter som thuma sang chu asiam nge dona ti chuan Tatsuki na lo soilok mega tsunami hi a thleng thei don ni in alang bok ani Ryo Tatsuki shillok na hi a thleng dik don em ti chu July kumsan hi som hi panga hian a chiang mai dona amero chu soita kang khan Japan ram hi Pacific Ring of Fire hom chunga omani wangin malam huna hian liang hing rap thlak tak a thleng ani vai chuan mega tsunami hi thleng nge tur sa ania chu wangin Japan sarkar point mega earthquake thleng thut thei chungchang hi thu chu an siam to wangin her shillok na hi thleng thut thei din huna ading bok ani her shillok na chungchang hi news website sang a hriat tura tam hlea chingle zola kan shadu ni point ke mani khan lo search staila athil soi chungchang hi mitam tak chuan an ngai ven ani ti kha kan hriat a thaw me ole hemi chungchang hi engi ngai ve dan he tsunami hi he mega tsunami hi a thlen iring ve em comment lama milo hriatir ve do nia